Chibai ula in lo dam tha em? Hei kan khaw lamah ka awm rih tawh dawn avangin tukin chu ka thawmhnaw te ka pack char char a, dam taka awm chuan thla hnih chuang dawn awm tum ka nih vang hian in ken ve nual a ngai a, thlasik vanglai nang tur ka ni bawk nen hei thawmhnaw lum lam hian ka bag hi a ti khat zual dawn khawp mai a, lum deuh deuh lam chi ken nual a ngai bawk si a, bag pawh lian tha leng lawng rit zet hi ka keng tawp dawn a ni. Tichuan hei chhun lamah ka nu hian a tuk mai a kal tawh tur kan nih vangin min thlah pahin min bazar kual pui bawk a, hei a ngaihawm vah vah dawn khawp mai. Khaw danga hmuh ve zen zen tur awm lo, Burma lam thil zawrhna te kan kal kual a, mamawh chi hrang hrang kan dap kual hnuah ka nu nen kan invai liam ve ta a. Tihian bawr em em in in ka thleng ve thei ta hram a nih hi. Tichuan zanin lamah hian inthlah nan kan pa nen kan dine out dawn a, hei zaninah vek hian kan pa thawhpui nu birthday lawmnaah kan kal dawn avangin kan han inla vul ve deuh hlek a, Blake hi hemi zan atana an thim a nih vangin kan inha dum deuh zar mai a ni. Kan dine out na tur hmun chu kan thleng ta a, a hmun hi hla deuh hlek mahse a nuam kan tiin an thil siam hi tui kan ti thei em em a, zanin pawh kan puar leh viau tur a ngai ang. Puar taka kan ei hnuah kan thiannu birthday lawmna lamah hun hmang ve turin kan kal leh ta a. A tuk maia hmun hla ve tawk tak kal tur mah ni ila, kan thiannu hian min duhsak ve thin em em a, hei vang hian kan ngai pawimawh ve hle a, tihian zanin pawh rei lo te tal tawiawm ve turin kan kal a ni. A nuam kan tiin he hmun hi fan kual fe tham a nih lai hian chaw ei kham chiah mah ni ila eitur hi ka kal pel thei rih ngang lo a, zanin na nana chu in diet lo leh phawt mai ang. Hun hlimawm tak kan hman hnuah zing lam thawh hma ngai te kan nih vangin kan haw hma ta a. Hei tukin chu kan la in pack fel loh nizan lama kan la pack fel loh ho tih hian a awm deuh rum mai a, hei hi nakinah chaw kan ei hmain ka pack zung zung ang a, a pack na tur hi ka la nei chiah lo a, heng te hi dawrah te kan inzawng ang a, tunah hian rawng ka bawl mek a hei ih artui ka chhum dawn a hetah hian chawhmeh hi tukin chu kan nei dawn lo lutuk a, eh kan ei deuh tawp mai dawn ni awm awm hi hei hei hi ka pa ka pa ka pazawnga'n. Hei khawbung lam ka pa ka pazawnga'n zo artui min rawn pek ngat a ni a, hei hi kan ah kan chhawm ang a tichuan dal te kan hmeng a chu chu ni deuh tlawng mai tukin chu umm dar kua velah hian chhuah hman kan tum a ni. Ka sawi tak ang khan thla hnih chuang thingsul lamah kan pa hi ka awmsan rih dawn a, kan pa hian vote thlak pahin ni thum vel min awmpui zawk ang a, hna lamah an tul avangin ani hi chuan min kirsan leh nghal mai dawn a ni. Tihian kan in pack fel thawkhat ta viau a, chaw kan eng a, kan kal tawh mai dawn a ni. Awle hei kan chhuak dawn ta e, kan bawr rum rum lutuk a khat vek a hnung hi. Hei kan khat hneh khawp mai a, a hminga youtuber te kan nih takah chuan ring light te hi ken kual reng hi ngai a, min ti bawr thin khawp mai. Chaw ei puar peng pawngin kan chhuak bawk a hei zia viau dawn nia rilṭam deuh a han zin chhuah hi chu luak te hi chhuak duh maw chuvang chuan chudawm em em a ni. Kan kalna turah tak a inhnawh tang tut mai e chulai chu inteh zawng tah sawn khai bawr lutuk. Champhai lam atanga Mizoram khawpui ber panna tur kawng tha tak mai hun rei tak hnua kan nei ve tawh tur hi a lawmawm ka ti lutuk a, hmanah kha chuan in la chhe lo ve deuh khan kawng chhe lutuk khu rum rumah khan kan kal a, Aizawl kan thlen meuh kha chuan kan paw thur zel mai a, tunah zet zawng hei kawng chhe deuh lai la awm mahse Nakin maiah a la tha vek dawn bawk a, thla a muang tawh khawp mai. Tunah hian khawzawl kan pel chiah hei bun lo va sup an lo va sup sup mai khu a nawm hmel reuh lutuk kan ti lang dawn nia khu. Ka mit a thip lutuk tunah hianin hei tuichen phaiah khawzawl piahah kan awm mek a hei buhvua te kan han thlir thuak thuak a kan han kan chawl phah a. A nuam kan ti em em mai ni. Kawng vel hi thlir a nuam lutuk a hei kawng siam lai te ah siam tawh hnu kawng tha em em mai te hmuh tur hi a awm reng mai maw. Ka la muhil lo keimah chu. Dartui te hi a keh belh a nih hi a bal reuh hle mai kan car chu a khaw lutuk a maw tuna kan tlanna hi hei fai vek theih loh a nuam dawn lutuk hei kan vanglai ni te han ni ve se maw vanglai ni. Vanglai ni la ni tho lo. Vawiin chu kan van nei khawp mai a hei kan pa client NHIDCL lama an project manager pakhat nen kan intawng fuh hlauh a. Darkar khat vel tan ngai tur kha nia hei kan van nei hlauh a ah an mahni hi lo kal rem chang hlauh a hei kan zui thla nghal dawn a nih hi. Kawng hi hlauhawm lutuk a maw nichin te khanin kan dinna chhak kha a rawn ṭil thla deuh er er a nih chu a hlauhawm lutuk a chhuahsan vat vat hi a chak awm khawp mai a thlang lam lah khaw khu. A kham vut tawh mai sia rapthlak lutuk kham tak a ni nichin a ka lawn hreh na deuh i tih lai kha i hria khatiang deuh khan a ni thlang lam awm dan chu enteh hetlai a delh thlu hle sin hetlai ban hi a ni hi mawle nalh hi chu nalh ve lo am thlalak ah hi chuan maw hring hmel chau tawh em chau ve chau suh vawiin chu ka mut thluk chan lo ve khawp mai che tiraw an la thleng tawi e lo na ni reng tho mai aw hei tunah hianin keifang kan lut chiah hei keifangah hianin thil te kan han ei anga mamawh te kan han dap khawm thuak thuak anga tichuan keifang dawtah hian seling kan pan leng a seling leh keifang inkarah hianin sangha chaw pek tur a awm a maw eng tui vawl te rawh ka u aw tui rini ah sangha tam deuh mai kha chaw pek tur an awm a chutiang te chu chaw kan han peng a chuan Seling na dawtah kan thleng ang a tichuan ih thingsul chu kan lut tawh mai dawn a ni hei kan pawr ve deuh phang tawh mai ka la muhil miah lo a mak khawp mai ka zin vel zin vei vang ka muthilh nasat theih teh reng nen vawiin chu hei ka meng tluan ve zak dawn a ni kawng pawh a nuam khawp mai ka rin aiin ka la chau lo kei phei chu maw hei kan pa hi chau tawh viau mai thei a nia kawng bi bauh deuh deuh leh khu deuh deuh kha tam ve ang reng bawk sia maw. Umm keivang khaw chhung tak tak oi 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 khi la nang leh lam ka la char char a kha kha oi signal pe lo i rawn kual pawp a nih chu tlan chak ila chu kan su thar thuai dawn a nih kha van vei den ve min ti hlau thawng alawm. Kal tlang mai ang tiraw hei mnf lampang eng nge an tih leh tunah khan va buai tlang thei ta hei thil eina tur pawh hmun a awm lo a nih hi tihian keifangah chuan kan chawl lo mai ang a seling lamah kan chawl mai dawn a ni. An tam tawp. Huai chaw pek chu I pe ve duh em? Ai pe rawh. Turu lutuk. Tunah hian eng bridge nge kha? Tuirini. Aw Tuirini kaiah hei sangha chaw kan pe mek a ni. An inchuh khu. Ka vawm len poh leh hian maw? Ka vawm len poh leh hei an rawn chang lian hei an rawn a lian in a rawn a rawn chuh aw a lian in a rawn chuh ka vawm len poh leh la en reng rawh hei kan vuam vawm anga maw le aw rawh aw le an in chuai mai hetah hian kan ti ve chin anga khawlai mi khaw lian lutuk e khu tlai lian deuh deuh ho khu maw rawh hei ka phone dang. Ka phone in kan zoom ang kha hei lo Okay, phei daih ra. Aw tunah khan tuivawl tiraw ka u tuirini aw aw tu aw tunah khan tui tui tuirini tiraw tui tuirini aw tunah khan tuirini kan pel chiah a hei tui dawn lutuk hei kha sangha khan lian tha hlawm mai mai khawp a maw pui tak a ni. Khilai kan pelh kha chuanin a hma kan zin vei vah pawh hianin sumo te kan kal loh hi chuan chaw hi kan pe kawi thin a nuam ve em em thin a ni amaherawh chu ni se lutuk a hei kan awm rei thei chiah lo a chuan hei kawl thei chhung sen kan ei dawn a ni tui dawn lutuk a mawi tawp a colour khu inbual fai chak awm tawh khawp mai hei kan tluang a kan van e kan la kal tluang hei rih khawp mai tunah hianin dar hnih leh chanve velah hi chuan ah seling chu kan lut thuak tawh dawn a ni kan lut tawng tawh rawh seling. Kawng hmu mang leh tla zawk hei saw but but a motor a ni lo niang. Pui hum hum khawp mai. Thingsul thliah chu tluang takin kan lut ta a, thingsul thliah hi a nuam em em a, in hmuh ang hian in leh lo tha tak tak pawh hi a awm fer fur tawh a, a mi cheng te pawh hi an felin biak an nuam em em vek mai a ni. Zawng thliah kan zawng nghal a ni. Mihring an tam hle mai hei bazar vel bawr chu tiraw. Ka nu dawrah kan tlawh zo chiah hei inah kan tlang chho dawn a ni inbual chak tawh em chak tawh khawp mai lum lutuk a tlawrh hlawm tawh mai tawh Tihian tluang takin in chu kan thleng ta a, kan chhungte thil kan hawn tur ho te kan han phawrh chhuak sap sap a. Tichuan hei mahni ina haw mahni ila thingchula ka awm chhan tur hi tam takin in hriat chak ka ring a, Christmas leh kum thar hun hmang tur te, nau nei tur te leh a tul tul a chhungte pui ve turin ka haw a. Ka sawi tawh ang khan kan pa hi chu ni thum vel a cham hnuah a chho leh mai dawn a, office chawlh a neih veleh a rawn chhuk leh dawn a ni. Vawiin hi Sunday a ni a, hei khua te fang kual phah in ka pazawn te in lamah kan leng phei dawn a ni. Hei ka pa te hian saron hi an lo nei mawi lutuk a, phun tur thliah sak ve kan tum dawn a nih hi. Pa la hlim lo em mai, a hlim lo chu chuang lo. Emaw Hei dragon fruit hi mawle. A rah lian tha ve. Hei hi colour kan duh chi chu ni hi. Sawmli sawmnga te rah ve thin a maw ti chu. Heng lai hi ka cut pui vek zel a. Het lampang hi colour dang kha nia maw. Mahse a la par hlawm a tiah tur hi. Hetiang ho hi par tawh lo. Chim ka lo tum lo a ni. Ngai ngai lo thliah thliah harsa lo hei. A duh bik in nei mi. Duh bik in nei mi. Nei deuh tho e. Hemi mix hi ka duh a. Vawiin chu hei kan pa hian in entir turin Aizawl lamah min kalpui dawn a, tihian kei chu ka insiam zo tawh a, kan pa hi a insiam ve leh zung zung ang a, tichuan Aizawl lam panin kan kal tawh mai dawn a ni. Aw vawiin chu hei in entir turin Aizawl lampangah kan phei dawn a, tunah hianin thingsulah kan awm mek a, zing chaw awih loin kan chhuak dawn a ni. Ka insiam vel mek a, hei ah insiam vak hi zing karah phei chuan a peih awm loh lutuk a, chuvang chuan ti deuh tawp hian ka kal dawn a. A rem dan danin vawiin kan hun hman dan ka rawn ti lang thuak thuak ang a, ih a tla chawp zelin ni mai ta se vawiin chu hei ka inentir zawh hma chuanin bazar ah te kal kan tum a tichuan eng eng emaw mamawh kha kan dap kual dawn a nih chu maw. Kan kal tawh dawn nih chu. Thla tam tak liam hnuah Aizawl kan kal ve leh ta a, traffic zam turu lutuk te pawh hi ka lo theihnghilh hman a, hei a takin kan tawng leh nghal a, hmanhmawh tawh nen a inmil lo thin khawp mai. Hei Civil Hospital kan thleng ta a, Hospital kal kha tih takah thil chinchang hi kan hre lo em em a, mahse hei vawiin chu kan van nei hlauh a, ka nu thiannu hian thil engkim min buaipui sak a, a zarah kan tih tur te kan ti zung zung thei a, kan lawm em em a ni. Tihian hospital kal hi kan tam em em a, kan phu luih luih mai a, tichuan zing chaw hi kan ei ve hman chiah a, kan ril ṭam tawh bawk a, kan ei ṭawk tur a ngai ang. Tui em? A ril ṭam tal tuk a hei a hmu tlem vek tawh. Ultrasound kan tih tir zawh hnuah mamawh te dapin kan bazar leh zuai zuai a. Pui ber kal ve manah tiin mamawh leiin kan bawr em em mai a ni. Tunah hianin hei Aizawl atangin kan haw tawh dawn a, a lum lutuk a maw ka thlan nasa lutuk rapthlak tawp. Ultrasound kan tih dawn khan ka hmanhmawh tawh sia nghah kha ngai darkar chanve tal nghah la ngai ang kha ti sia maw ka zawh khan chuan ih darkar chanve a nih dawn chuan M C ah ka la kal hman ang em ka tia hei lo thut thlawn tawp aiah khan maw chuan. Ka va tlan leh ta chu hman anga tia ka va tlan a, ka awm rei leh ta sia mi rawn phone a, ka van nei tawp chuan nghah a ngai lo khan tikhan ka ti thei ta ni chu. Hei pu ber hi vawiinah haw tawh dawn a ngaihawm dawn khawp mai, a zing tho hmel te pawh hi chhe lo a nia aw. Keimah sawn hi chu lek lu ka kha Tho pang hmel chu pe che ve khawp mai. No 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 video. No. Thlak ve chak ami. Mo. Thlak ve chak ami. Chak lo e. Thingsul khua kan thlir thingsul kan thlir vel mek ani tunah hian. Kan veng leh chhe vel te. Naupang ila ti lang vel a. Vote thlak tur te an ti. Vawiin chu ka hlu viau lo a ni maw kei chu chhan chu vote ka nei hrih lo a vawiin atan chuan vote thlak tur an awm luih luih tawh mai. Khawngaih pazun te in lam kha. Thei lo te pawn awm ve tho dawn ni tiraw. Pazun te in maw. Pazun lo. Saw sawn a mi. Khawi lai. Lampang hniang hrethiam lo. Sawmi tlang let liam lamah sawn. Eh eh chuan chu kan lenna kha tiraw chuan chu bung hmun kan lenna kha Umm bung khi tlai tlang khi ni ta. Chuan helai hnuaiah hian ni ta maw sawtlai phei chu ni dawn chu a rem lo hlek reuh em em. Entir nan hei tlan thut dawn ang ta pawh ni ila a hla dawn hle mai a. Hei heti hi hei ka nu ka nu te hianin chhung te hian lo bei nasa tawp a ni chu maw. A nalh rap tiang saw chhung. Ka chhung te hian lo bei nasa lutuk a hei saron an lo phun piar mai. Kawlh hlawm ve. A hei rah ve ni hi. Ente heti hetiang te hian an rah nghal a nia. Ka ti nge khi ta mi kha rah mai. A mak tawp hemi kung te hi rah ve thei lo maw. Kum kum an sang nge le ka intawn tirh maw kum sanghnih sawmpariat vel Kha a tliak tep a nia. Aw hei chu tliak sa tep hrim hrim a. Ti chung nge la ra nia mak tur sanghnih sawmpariat a ka hawn ve keiman ih kan inchung te ta jargon Sawmpariat a ni thlawt sanghnih sawmpariat a nih kha lockdown tir a nia. Ni hei ziah suh sanghnih sawmpariat ah lockdown a ni thlawt lo. Engtik nge aw Sanghnih sawmhnih Sanghnih sawmhnih kum khanin ka hawn ve ni chu tam deuh kha chuan buk tha deuh kha maw chuanin kan huanah khanin kan phun ve kan phur ve khawp mai a kan huan tia hei ka pasal nei hma ni chu rawn buk hluah ni chu hei tun thleng hian a la rah theih loh maw hei chu hei te reuh te in a kung hi a awm ve a a rah nghal der sia mak tawp a lei lah chu keima phun a ni ta ni chu hei tiang sangha bawmah tho hian ka phun ka phun ta ni chu chuan a lei lah chu. Tha tin reng vawk ek nen tikhanin maw kan kan mix kual anih chu kan mix kual kan mix anih chu a mak tawp a rah thei lo reng reng chuan ka pa khan a phun sawn leh tuin ka hria tunah phei chuan a mak lutuk a rah ve thei lo kan mir vak lo aniang henteh saron hi chu mak em em na chu maw hei lei chhe deuh lei chhe deuh ti mai ang lo en chhin la hei hetiang lei ro char deuh ah pawh hian a par ve zel tho anih chu maw mak ve lutuk asin. Thing chu lah hian nin zat nge cham han sawi ta che. Chei tha ve la nang chu mak thei e. Zan thum leh ni hnih a ni. Umm zan thum leh ni hnih cham a chuan umm nangmah in awm dawn sia enge ei ang le nih le maw. Maggie ni ngei lo. Maggie leh artui rawn ti leh reng dawn a ni. A kha tawkin chawte rawn ti leh eng emaw. Vote te hralh i tum deuh reuh em. Hralh i tum deuh ka ring tlat. Chhun lam hnathawng tum vang nge mawni zing an tam vak ni. Ai zingah chuan maw ka thlak duh lo tih khan awm ve tho. Sa lutuk. Tichuan zawhna tam tak kan dawn ka nau neih hun tur ni a kan ngaih chu December thla lai hawl hi ni a, naute hrisel leh duhawm tak kan neih ngei theih nan min lo tawngtai pui ve theuh dawn nia. Hei kan pa pawhin min kalsan tawh dawn a, dam tak leh hlim takin Pathian zarah kan inhmu leh ngei tur a ngai ang.